ole masada chungchanga Jonathan le Juditi in ngai zon na masada kul shom takar tanga in mangai na thu ngai nom tak karon share do na in lawai thadon ne o Jerusalem kul bangsang tang chuan hoina lama pianga an mani hual tu general Sestius le Roman sipai rual chu an ngir khup maya heti lai hian juda ho chu rom sarkar laka kumli lai an hel to a mun tam taka in beina rap thak tak tak alo thleng to bokan ma se juda ho zinga po lung rual na le pathian hne na in nga na tak tak a om lo wangin in gir ho na alien hle a an mani anin bein anin that reng boka pathian tharau boina chen chil du to lo bok ani mi pui le pui thiam te mu le hriat ngei turin thilmak rap thak tak tak ron langa zanlaya mai cham chunga thil eng danglam tak lo lang chu mu ania nitlak don roya kol kil chhum chunga sipai rol le indona tolai le rol tam tak kalai te chu Jerusalem mi tam tak chuan makti le lawin an thira zan lama bia bok chunga pui thiam te in thoina lan mek chuan leihing dur le mitam tak rum thom an hriat te chu an hlawin mak an te hle mai boka khopui chak lama kongkhar pui rit le shrol em mai hong tur po a amitam takin an boi pui thin chu zanlaya ama in aloin hong rewot mai boka henga tang te po hian Jerusalem khopui mabak chu enge ni ang tia thin phudep depa ngai to lo thei ani lo ani kan jep le lokanga hei hi atak tak ani ti kha no hria ila ti chuan khuwa a hanwara roman sipai te chuan khopui chu anon be mei don emo ti lain asan porsiat loin an tol kir tameya khuwa a juda ho chuan in bek mai tur em niang tia vei dong taka anom laia chutiang thil a thleng tamai chu mak an ti hle a juda basal tha ho chuan kul kong khar te hongin roman sipai ho chu an zui ta a heti lai hian christian te chu mun him lam panin anin thiar suak ve nga la helai hun hi antana pathian in arwat ani reng ani heta christian tlan chuak te hi tam tham tak an ni nge a roman sipai tol kir le te kha juda ho khan nang chingin tam tham tak mai an thata ne tu jok thoka thoin Jerusalem a chuan an kir le a anu loka an chunga thil lo thleng tur rap thak tak mai chu an threpader silo railo te a general lita sahovin roman sipai tamjok in Jerusalem chu anon hual phuile tlat maya kalhlen kut lai ani awangin khuwa a chuan judami maktaduai chuang zet an oma khuwa a ele in tur an lo da sa kumtam tak dei tur anin ngir ngona awangin an lo tiriral na sa to sia trampui an mabak tareng mai ani anei tur tlacham mang ang chu ama ai ma in an rova chhota a trama wang hian sangtam tak an thia hri in azui ngal boka ei tura chuan nupa mai ni lovin nu le fa tak ngel po anin hupur chhota a heti lai hian kho hual tu roman sipai te chuan an mi man te chu midang te fo nan le ri grab nan kul bang bula chuan an kheng bet mia maya hetiang hian ni tin mi za tam tak an thata mi hring khen be sa anda na Jehoshaphat ruam le Calvary te chu cross clear a kha ta ka wangin chet vel po har sat pa ta thuai ani general taita sa chuan olive tlang atang chuan khua le ruam vela mi ruang chu te zo zai a han mu chuan juda ho tu te chu in pe mei turin a han thlem le a ma se an ni chuan an chelo chungin feinen an lo changa roman ho tan po ong dang vok om heklo Jerusalem chu tharum nen an bei ta tak taka khochak lam kongkhar pui lam atangin
khua chu an lut ta nge nge a khaw chhunga an lo in tha na le an lo in soi sak dan chu roman sipai torot tak tak te pawh chuan mak an ti hle a Titus hian Jerusalem temple chu hum atum hle na a ti paltil thu in akang palta thowa thel ngai na pawh a om ta lo thuaya reilo te a khua chu akang kaya hel ngai na pawh a om lova an chunga lon hial angai ani hemitum hian judami makta duai vel zet an thia a thi bang te chu roman ho chuan sal angin an hruai ta ani Jerusalem an tlan chhuah san atanga ninga lai ani to a Judai ram thaler ro tak mai le cheng chia khokrok tak mai pawh chu thui tak an zo to a an kalna thaler oi tlan vai vut savur maya chuan kepil thoi thoi in an pe na lungchang le hriam tak tak an chui fowa an ke te chu a thina sa to hle a an vai mai chuan an chawin an povar vo hloma an lit menga chuan chaw te ma se amani tlem te a Jerusalem a thilrap thlak top khok an ton kha an la sareng ani ti chu hei rual ani lo Bethlehem khua atanga nai te thingtang khua atui an lo lak duam awangin an van nei hlau zawka chuti chu ni lo se an chaw satlia mai ni lovin an kal zel thei to don ho lo ni van lai zol an hei chho ta boka nisa chu soi lo thaler vaivut a em sat ron urlet le ringot bo chu tor tham hi atlinga Jonathan chuan an ho tu le hruai tu bera an nei Gerson chuan chol arot thar hle hian a ria a pon lukhum chuan a hmai chu a hru pok poka ti tur ani a thian dang paruk te chu a han en kuala ani a in an chaw lo bik lo ti po an ke hnu dan atang chuan a hriat hle a chuti rei tok tak an kal le hnu chuan lung khokrok deuh muna an thleng ta a Gerson chuan a bana han phara aron hoile ta dai hlim masabera kan chol don nia aron ti ta a midang te chu an tho huai hloma Gerson hi palian tak khabe mul zuwa bukle meng tur zet mai hi ania amit menga chuan atum to a chil bur mai chi ani nge yang ti arin thei mai bok ani lung mun jinga fing khat vel an kal le hnu chuan lung puya tawlot lian tak hnuaya dai hlim chu an chu ta a ngoi rengin ani nen kuala an vai mai chuan an tlan chiat dan chu an ngai to let le ti a hriat thei maya Gerson chuan a korfual hnuai atang chuan savun ip lian tak hi aron phora a han zena changper engemaw zat le olive ra tlem hi aron phora Jonathan chu ein ngai to har ngal zoka apum ri rui atang chuan akwa arwak hle ani ti po ain thre chuaka Bethlehem bul khua a mithen khat hne na khan changle thei tlem an lei hlawa ani po savun ipa wain apai chu a phor ve ngala an zinga lano pan melber David chuan changle thei chu asem ta a an vai chuan tui ti takin an aya tui an inzuya an thu ha chol taria Jonathan chuan hei kan thian te omna kan po don itia khoilai nge mo kan pan chia hi le soimala apoina a om to emni atita a Gerson chuan a hma in film khur thuwa an kalna tur hmun hi Roman en thatu ten an hriat pal a hlo awangin a soi thadu lo ani in ngai tu amuk ti hriat deuh hian an hruai tu ber chu angoi vungvunga atopa chuan atira khan ka soi ngal mai du lowa a chan chu in hriat tho karinga kati khop khan Roman ui chau ho chuan min chua sama mun tina en thatu duk dak lo pui pui po an nei ti kan hre chianga chu wang chuan film khur thu la a engma ka hril du lo chawa kong laka po ke kalin ram hnuai puk mai maya kan riak ani kha tuna chuan kan kalna tur chu ka hril tawng cheu zanin kan thlen man lo po in naktu ka chuan kan thlen ngei karing kan kalna tur chu masada kul ani atita a
midang te chu anin en he ho a he kul chan chin hi an lo hrenual to hloma an ma ni ang thawa juda kulmu mi enge mozatin edi somruk paruk ni puilain in bum na mangin roman ho an chu saka an la cheng zui ta zel ani ti an thawa ma se he hmuna cheng te hi kher mai le ti kher tuk nia an thana wangin an ni roman laka hel te po hian vafin ena an en ngai lo ani Jonathan chu angoi wanga ngun takin thil a ngai tu a kanin lungrual thei don emoni le an ma ni la hriat kan nei om top si lova ati bawa garsona chuan hriat nei le nei lo lama chuan lungai su an ho tu pa ber Simon le kosipa hi kanu telama kanlam nai ania chu lo renga roman laka zalen na sual theu kania in lungrual lo na tur a om karing lo han cham chil deuh ila kan tui tangang lo ani le kanin thiar filim le mei tur alom alo tia an ruai tu thu sei chu midang te po chuan tha an ti tlang ni in an mela chuan alanga Jonathan po chuan ti tam le kher mei chua zui lovin ngoi ri achu ta zoka chulai hmuna chuan ni atlak don nei thlengin an chola then khat phei chu an lo muthuman hiala an kal le ta an kal na mun chu an niam boka alum dan anep lo kherom mai ma se ni chuan khothang kol kil an hai deuh to wangin tlem chuan azia om ta dewa an zinga tlei rolber David a chuan Jonathan a chu aron pha in sum ti hriat deuh hian zoite hian Jerusalem a khan kafarnu le kapa ka kalsana an thi le dampo ka silo karel ru a ha nge mai a hantia Jonathan a po chuan ngai to du su ila mule mayang ti in alo nema anu le pa hi hel na chu main samari rama kaisari khua a an vua le wang ten hena an local man lo maya chulaya chuan an cham zui tarenga hei hian Jonathan a ril ru chu ti ha dam khat ma se Jerusalem a Christian nula mel thatak a char le nupuya anei hial alo tum juditika enge a chanchin ni ve ang ti in chu khuwa an tlan chhuwa santir atanga arel ru ru khat tu ber chu ani a arel ru ti jang khainan chak ve hle a ma se a in sum shama ama tharu vel kalta a khulai lengin juditi ta thian zaho in khom tur chu atok thut maya heta tang hian arel ruwa athi thei to ngai lova mudan kong sang adap nuwa atong le thei shama ma se ani judat langwal tan chuan Christian nula nei chu thil ol ai alo ni silo juditi la chu sa khuana la ursun tak mai le pathian tri mi tak ani si a Jonathan a hian voi tam tak nei tumin abeya ma se chutia anin them kwal lai chuan hetiang van duai na le chiat na hian aron nang ching ta si ani Judith Khan adu ve in athalhel ve ti po a hailo ma se anin kara sa khuana chuan aladai dang tlat mai si a Jonathan a chuan chutiang lam hre om tak po chu a hremeu lo ani bera amit kha chuan Jerusalem kul ko atanga kut in sui riala hinom ruam an thlir dun lai te Judith nui mel moi tak mai le an malama an rel dun thin lai te chu amhule wai thina an pan mun a then vele aha chol wanga Judith zong tura kir le chu atum het ril ru hle boka nitlak don tre pa ral khadatlang chungzol tawlur mai chu an huta a tlang mor zum lai dewa chuan masada kul chu ain tlar zui maya kul sir then khata chuan eng alang zewa alandana po kul chu a omna a mor baka kham choi vel ani awangin ven a ol sam hleang ti a hriat thei maya masada kul hi tuipui thi khothang lam nai te
enjadi khuwa atanga chimlam mel som leka omania kul hi abul vel ruam chung fit zariat somni vela sanga a oma a omna thleng tur hian kawngzim le ki kawi deuh mai snake pet an tih chu a oma hei hi khuchak lam atanga panna ani khuthang hlam atang hian om deuh zawkin a pawh tho na a hei hi ral ven buk hrol takin a thut ngur mai thung ani Jonathan te kul a lut chho tur pawh chuan ruam ril deuh mai ah hian an chuk masale phota chumi hnu chuan kawngzim le ki kawi zawk chu an zawh chho ta a helai hmuna zuda ho in kul te hi an lo om rei tawh awangin an in thla dah phah chuang lowa an fim khur ngaiin an fim khur reng tih pawh a hriat theih ani kul kawngkhar thlen chho hma pawh in kawng laka voi hnih lai ral veng an chu chho a kul kawngkhar ah phei chuan pasal tha pathum lai ral thuam fawmkim nen an lo awm nge a mahse an hanin hriat chian chuan an lut thei ta hram a tih kha tun tuma kan ron chiar thei chu ni ri mai se kha bung khat na a le peka a chhun zom na ngai nom tak ngai tha chhun zom zel tura in nga ila Jonathan le Judith heng har sat na kara an in ngai zon na an in mangai na par chuak vel hi a ngai nom khop mai ti kha min lo hria ula in lo ngai tha zel lon ya